zeltang pakhat arlin an ti churun langin a beng hnuaiah hian serial number BB5040 ti hi an lo ziaka sarkar thu nei tu te chuan heng ho hi Texas border pon lama chuan lo chhuah zalenin an hming lema po the bad bets ti chuan an lo phua saka warning signboard lian pui mai hi intar kulin chulai hmuna chuan US ramchung ni ma se US dan le rate chuan chulai hmuna chuan omzia an nei lova thu nei tu te chuan tui bom pakhat le changtho pakhat hi pe in chulai hmuna tang chuan an chhuah zalena chulai hmuna chuan an dam kho chu theina turin thil engkim mai hi tia thiang ani ber mai arlini po chu thaler hmun zau taka chuan kalna lam tur em po hrelo chuan a ar ko chu ve tok maya hetianga engemaw chena kalhnu hian motor pakhat hi va hmu in a chunga chuan a han luta ma se chu motor chu alo cheto hi alo nia chu motor chunga chuan omha damin a in cheipa boka a bilpa nena an thalak dun a thlir wang lai hian golf kata chuang mi pahni in an ron pan mek ani ti motor dar thalanga tang chuan va hmu in manmo tak chuan atlan chengala ma se reipo tlan chiat ma chuan chung mi te chuan ron nang chinin an nam thluwa ni khor khelo chuan a zui ta ni an har chua le meu chuan a man tu te chuan an lo phuar bet reng towa a man tu te zinga mi pakhat hi rong kalin a bana chuan anesthetic hian aron Jacksona a hnu rei vak lawa chuan a ban Jackson na lampang chu chim hian aron tan zui tamaya na ti hle ma se a kan no sak tlatawang chuan au po chu a au chuak theilawa thisena hlau nem em awang chuan ni ko hrelo chuan a zui le ngala ama man tu te hi ring ei kenibalan lo niya an bi ring mu to piang mai te chu lo manin an sa chu an lo ei sak mai thina heti ani ko hrelawa a lai hian a man tu pakhat chuan chome kanna thirbel saver vor hian a thisen chuak ti re nan a taksa an tan na te chu aron de saka aron har chu le meu chuan a ke ding lam le a ban ding lam pang chu alo chan fel der towa heti chung hian atlan chu lo nan an ti ani che kang chu an la thlung bet reng thowa atuk lama po chuan hetiang chi hian an la thlung bet reng maya pon lampanga thoma tang chuan midang te po an man ve ni ti chu a hre thei boka holam taka helai hmuna boral ringot thi arlini chuan alola tum ozong lo maya akut le ke kim to lo ma se hemini tang hian tlan chu dan tur kong chu andap zui ngala nikhat chu aveng tu te local ma chuan azun le ek te chu lo che in alwin tal pher noi maya chuta veng tu pakhat chu rong kalin zun le ek lo che noi mai aron hmu chuan an thlun be na chu ron phelin intifai tur chuan aron tia chu hun rem chang chu ama tanga alo chan ran to kha ania hetia ama veng tuin nunglama hoisan hlan hian abul hnaya thir kom pakhat chu lo la in chumi mang chuan ama veng tu no chu atilum zui ta ni a thei angarang chuan chulai hmun chu san chu tuma ma se akut le ke akim to lo wang chuan aril ru chu manmo viau ma se rang tak chuan a che thei lawa abul hnaya skateboard pakhat lo chu hmu in chumi mang chuan a han in nor kal le ria ma se chumi mang po chuan thui chu alakal thei chuang lo a ha in atui te chu a hal huap huam maya thisen tam taka hlau to boka wangin chakna po chu anei to lawa chulai hmuna chuan athi to mai do ni chuan ain ria a ma se hetia rel rubei dong taka a lai hian mi pakhathian lo hmu in an chen na settlement lama chuan a hruai zui ta ni chulai hmuna cheng te chu ami ton masak te ang lo takin mi pa ngai tak hi an lo nia akut le ke akim to lo wang chuan an le natin an lo khongai hle a an chen na settlement a an hruai luna tang po hian thlanga zet chu aliam le towa arlini po chuan ngai chu ove le tran to in nun phung pa ngai chu azo ve le tran towa chulai hmuna cheng te chu an tha in akal theina turin kelem te chu an siam saka eile in turte chen na le na tho tur chen chuan tuna chuan anei ve to boka anun po chu a hlim chho ve tran viau mai ring ei hovin alaka thil rap thlak takan ti wang khan athin chu alarim hle maya khang ho laka khan phuba lalak ngei chu ala tumru hle boka ring ei zinga an ho tu pa ber pian tha le chakti hriat tak mai Miami men an ti hi arun langa aro rumin za ngai na po anei lo hle a
มาเซฟานูฮันนี้จุงอาจวนทราอินอาฟิลเอมาอัลลิมนัทเลนตูเบรานียาริงไอเฮาตุปาเฮียนเลียมเจียกเทียมไม่บกะอาฟานูเลียมเตจูเจียกินอังเลมายาอันมีมันประคัดบุลาจวนวักลินทัดเหลาตูจวนอันเอาเงินล้มมายามาเซจุงอาทิลสวยเตจวนเจียอันเหลาเลยนัดนั่นแหละคงไอนัดเตลมีเหลาจวนอัตัลจุยตานีอาซาจูจันดารินอากปุยมาเรียนยันจวนอันเฮมมินาอาซาจูอันไอจุยตานีมาเรียโปเฮียนมีริงรูปเบาเล่อันซาไอริงวัดจูอันเนเวตรันตัวเฮติลาเฮียนอารินจวนเมกาจินประคัดที่เราเอ็นโกลินจูตาจวนไม่เชประคัดทลักฮีอาเราอมาบ้านจูเจ็บทลาอินบ้านโตโลโซนาจวนฮันดาอินดาร์ทลังอาจวนอาหันอินเอนะกุดเกกิมาไลเตจูหันไงตัวเลตินอาทินจูริมินอลุงโอยโลเลอาสิไลพิสตอลจูหันโลตินอันเชนนะคอมฟอร์ตจูชัวสันินทะเลมุนาจวนอาวากชัวกะเฮติไลเฮียนมาเรเลฟานูฮันีเตจวนบอลโลไปนักมุนาเฮียนทิลตรังไกจนตุมินอันโลกัลเวเมกบุกะมาเรจวนบอลโลไปนะอาหายนาลามาเฮียนทิลซุมฮีรับปลินอาเกจูอาตินัทเลมายาทะเลราวากชัวกอารินจวนอันจูนะกอล์ฟกัดจูรนมูอินอามามันตูเตคะอันนี้เงยจูริงะจุมีลำปังจูอารมปันจุยงาลาไรละวะฮันนี้เลมารีเตปวจูอารมอุงาทัวยาอาศิลายจวนรนตินงาลินมารีจูอามามันตูจิงาปะขัดจูคะอันนี้ตีจูอาร์เทงาลบุกะตุนดินมุนเชตกะอดินชันจูอามาวังฮีนีตีอินมารีจูอตินรานมายามารีจวนอินซอยเฟียจูตุมเลมายาดำขชัวนานะเตียนนี่ทูเลมาเซอินซอยเฟียตุมนัจวนอาร์ลินเนลกาจวนเจียอันนี้เจ้าตะลาวอาร์ลินจวนอัจฉริดาระตักจวนกะสกินอาทิจุยตานีเหล่าเมลตะกาลาวฮันนี้จูอาร์ลินจวนอคอยเวเลอันเจนนละมาจวนอรวยหัวเวตานีเฮตียนโฮลาฮีอามาชันชวกตูฮาร์มิดปาคานรัลคัตรังเฮียนอาลาวทีเรงอันเจนน้ำหุ่นคอมฟอร์ตันเทนจวนอันนี้จวนมีงามจัดไม่ยบหมูจวนอัลลาวท้องเลอาร์ลินจวนสะจุปุยันจอร์จูอดเนียเรียอินอเลสกะอามิงเตจูโจตินริงไอโฮคานอันกิดนับเป็นนีติเตจวนโจตามาเซียนตินมาจวนฮันนี้จวนอัดช่างละวะริงไอลลปาปจวนอนุปุยเลอาฟานูเตอันเลวโหฮาร์โตเอมาวังจวนอังไอตัวโตเลจุดเดียอันเลวโหตักไม่ละวะจวนจงตัวจวนจะชัวกินบนโลไปนักมุนาอนุปุยเหลาที่เร่งจูอาวะมัวอาฟานูลาจูมูตูร์บกซีละวะมังจูอังเวเลมายาเฮติลาเฮียนฮาร์มิดปาคามูอินอาฟานูเลมเจียกาหันมูอินมูเลมูเหลาจูหันโจตาฮาร์มิดปาจวนมูทูเลตุเรียเตริลมาอินเลมจูเจียสักเวพดตูร์จวนนตียาดูทันตูร์ดังในจวงเฮกโลเลมายามีเมียนจวนเลมจูหันเจียสักจุมินูจวนฮาร์มิดปาจวนคอมฟอร์ตคัวอาฟานูจูมูไทตัวทัวจูริลาอาร์ลินจวนฮันนี้จูอาริลรูเนสักตุมินบาซาระตจวนรวยกัวลาเฮมิจันเฮียนจุไลมุนาจวนปาร์ตี้เราปุยตักไม่ฮีอันเลวเนียอาร์ลินเตปันฮิโปจูจุไลมุนาจวนวัดเทลเวอินคอมฟอร์ตคอมมูนิตี้อันเฮาตุปาเบอร์จีมันติจูรอนอินลารินนุนนวมตักเปตัวนี้วางจวนมีตจวนอันเลวง่ายสร้างเลยจุมิจานะปาร์ตี้นวมตะกันมันเทนตัวจวนดรักส์เลมจูอันรุนเซมกัวละอารินิปอจวนจูดรักจูเราเวอินไรละวะอันบารวกตนปอจูขี้ตาอินวอร์ชงงาละนวมจูอันที่สัวคบไม่จุดที่รุยตักมาจวนอันเอาหวยเนียนจวนอารินิปอจูอินลาวินฮันนี้จวนอาศัยจุปุยจูอัลติชัวกจุยบกะอาศัยจุปุยอาจนกวนนั่นละมาเฮียนจีมาเตเนียนจวนอันอินมุนุลมายาจีมาจวนอันบุลาอาลูกัลเวดูเอ็มตีจวนฮันนี้จวนโจตาอันนี้ปวดจวนอาลูดูเวไม่บกะปาร์ตี้นวมที่ตักเขาจูอินชูละมาจวนอันลุสันจุยตานีเอ็งมาเจนนัวจวนอารินจวนฮันนี้จูละวันนี้ตีเรียอินอันลามปุยตจูอันโจดกัวละมาเซมิดังตจวนอันหูเราทูจวนอันเราชางอันละรุยมาวังจวนอากัลนัดจินโปไงตัวเราจวนฮันนี้ทรงจวนทะเลราเฮียนอาลูวัดชัวไปได้มายาจูทะเลราจวนริงเฮาตุปาค่ะว่าหมูอินตรงนี้ตีโปเรเราจวนอาลูวักวัดจดมายา
ring ai ho tu pa chu a be mol mai boka ma seng tin ma chuan ani chuan chang lem lawa atuk jing khwan war chuan arleni chuan thlaler hmuna alo muni ti chu ai hri a chumi mai pialama akelem chu a omlawani ti a hrengal boka ring ai ho tu pa kha akelem nen chuan abul hnaya chuan ron ding langin an chena comfort atanga mun hlataka thule aketel lo chuan chu mun chu akal thlen thei arin lo thu chu ron hrila ring ai ho tu pa chuan a fanulem ziak chu han entirin a hmu lo chu a han zota ma se arleni chuan a hmu lo thu chu na lo changa ma se ring ai ho tu pa chuan a thil soi chu a oi lo hle maya comfort muna chuan ruai tur le a fanu chu zon mu sak tur chuan atia andu lawani vai chuan a taksa chu a izo vek tur thu chu hrila chu thu chuan arleni chu ati hlau hle maya comfort muna chuan a ruai tur thu chu hrila ma se heti ruai tum mek la hian ring ai pakhathi rong kalin a petrol le arleni chu in thlen puya chuan ron soma ring ai ho tu pa po chuan lorem ti in a petrol le arleni chu anin thlenga ring ai pa chuan arleni chu pu in a kalson zui nga la arleni chuan ring ai lalpa hena chuan za ngai tur chuan a han nge lom maya makdeu main ring ai lalpa chuan aril ru chu thlak thutin apol pa chu anung lampang atangin chemte chuan vavomin a chemken chuan atilum zui ta ni comfort kalna tur motor an nei to mai pielama kalkongan ei tur ring ei pa kut chu atan le boka konglaka chuan thlipui te churon tle in ring ei lalpa chuan korte chuan arleni chu zar hli a engamoti kongjong takin arleni chu ring ei pa che dan chuan a hne ru riau maya zanama chuan mun pakhata hian mai chemin zan hun chun mangduna ring ei lalpa chuan chhun lama a thian pa kutatan tak kha maya chuan alo ro meka arleni chuan engtin nge da bet sa hian ilo tel ve ti chuan ring ei lalpa chu a han zot roi maya ring ei lalpa chuan phalna tel lawa cuba tanga ron pem lu tani thu ta chu alo hrila kumsom paruk mi ani lain miami muna aron lu thule ta tua chut thin thu ta chu hrila a serial number zo a entira tumlai chuan arleni chuan chemte chu la thutin tha a chuan a vozui ngala ring ei ho chu a huat zia thu ta chu hrila ma se ring ai ho tu pa chuan a vawna chu a hlo mel khop mai a ponga taka mi tha ngai lo thule dam kho chuana tan chawa mi tha thin thu chu arleni chu han hrila heti lai tak hian silai hi rum puak thuain ring ai ho tu pa oma tak chuan an rong ka saka a rong kap tu pa chu ring ai ho win an man ron tlan chuak hi aluni ya chu pa chuan man mo taka arwala kal tur chuan alo ti ya aril ro chu amboi ve hle maya masya chu parwal chuan arleni chu akal ta zoka comfort muna chuan chumi zan chu mangin ring ai ho tu pa kha engtin nge omje lang ti chuan angai tu hle maya atu kwaron war chuan in thiam lovin ring ai ho tu pa zong tu chuan awache chuak le a ma se khami hmuna khan alem ziak na bu ti mai lo chu ring ai ho tu pa chu mu tur alo to lova ring ai ho tu pa kha mun pakhata hian thi chong hian alo leta harmit pa khan lo hmu in a hliam ta chu lo en kol sakin ei tur ta chu lo pe boka in lama chuan arleni chuan ring ei ho tu pa lem ziak bu chu a han kewa a chunga chuan a fanu hani lem ziak hlir hi alo oma chumi wang chuan hani ngei tu na chu a zual ta hle maya missing poster tam tak chu prinin khomi puitne na chuan a sem kuala mi bo chu tu man an hmu lo thu chuan an lo chang zel sia hei hian arleni chu ati hre om hle a ma se ni khat chu raipur ho hi dream in atang chuan an ron chuaka anung bera chuan raipur pakhat bula hian hani chu arong kal tel ve a khati chung zong khan dream hian hani hi lo ompuin ei tur tui tak ta chu alo ei tir thina dream hian meichia hi ompui ta na du thina wangin meichia ho chu anwat em maya in angvek chuan ti sa te chu siam saka harmit pa khan ring ai ho tu pa chu lo en kol tam le to in a fanu zong tur chuan alo cha chuak le thei tuwa hani zong turin dream ina chuan arleni chu avaluta dream ho sak chan em te chu wa mu chuakin dream hi drugs mang chuan alowin la hausa a an omna hmuna chuan dan le hreya om lo wangin man thei po ani lova chumi mai pi lama khomi puite tan chuan mitang kai le nun nuam tak siam sak tu ni wang chuan an ngai sang le ling phian zo ka
dream a chu rong kalin arlin nen chuan anin kom do na arlin ni chuan an omna hmun chu nomati chi lo thu chu alo soi ve a enge chan tia a zo chuan engtin ma chuan arlin ni chuan a chang lem lova dream a chuan a khomi puita ta na a thil ti te chu han rilin nun nuam takan nei mei pi lama ring ei ho la ka tanga an him dan te chu a han rila arlin ni po chuan dream a chu ngai san mer tak chun lo omin anupui pakhata om ve du thu te chu a han rila chu thuan riat phei chuan dream a chu alom hle maya anupui te ne na chuan arum tur lo siam sak tur chuan a han riat tir ngala raipur pakhat chuan dream ane na anmun na tur room pakhata chuan va ruain arlin ni chu in silfai tur ni om tak chuan bedroom a chuan aluta akelima tang chuan silai hi rum phorin raipur nu chu ron tin ngalin dream bula chuan roi tur chuan atia dream an hena chuan ani chu pelet tur chuan atia dream chu alaka chuan alom lo hle a ma se athil dil ang chuan ani chu a pelet le a an ron zui mai lo nan ti in raipur nu pakhat chu an roi tel ve a engama chen nuwa chuan ani chu chuk tirin thaler mun zaw lama chuan ani nen chuan anin khal chuak zui le ta ni hetianga engama chen an tlan nu hian ring ei ho tu pa nen chuan anin tok tanol maya ring ei ho tu pa in a fanuan mule chu alomin a hlim hle a arlini bula po chuan lom thu te po chu asoya hetia kalmai an tumlai hian arlini chuan an bula kalve chu lo dila atir chuan ring ei lalpa chuan lorem ti lovin thaler mun zaw taka chuan atan huna omve lo thu chu rila comfort muna le tur le nun nuam tak mang tur chuan atia ma se arlini chuan le thei ani to lo thu te chu rila akut won me chuan han dil le in chuta chuan ring ei lalpa po chuan aril ru chu thlakin an bula kalve chu alorem tia hani chuan apa bula chuan arila tram thu le ei tur siam sak tu chuan a han tia ei tur engma an nei lo wangin asa jopui ken lai chu lak sakin an ei tur chuan a siam zui ta ni asa jopui sa chu maya chuan hem minin an pathum chuan an ei tlanga ma se hani chuan asa jopui kha alanga in ala ui hle ni ti a om dana tang chuan a hriat theya chung ko thar nen nun bulan tran chole don ania engtin tak om zelang mo